Chengkawl kan siam dawn a hei a nu balut tok fai tawk hi kan sin phatang hei hi balpak ani balpak hi fai jawa sil zo nu a hei among hi player in ka chep dawna sil fai vek to a hei among kan chep to ang không nghe được cô và trẻ là chua cũng đến thì là nói lắm đã cái bậc thầy phúc tiêu cái choang huy to á chuan hi puron var le so thing puron sen chuan ta hianin ai eng chili powder chuan zira le garam masala ka tela hi in chuang min deuh selangin arim ron chhuak tur khan kathil pol reng hi agram zat te khatiang han ka chin chhia ve lawa I atui tur om tok ang ka sha tak ang khang ka tel top zel ngai tel ti po hei I at om to ka sha tang kha ka tela in ma hi ka te thap thap kher lo hian la so deuh la in chuang deuh sila kukara hian kan phit dawn ani muya chuan kan masala ho kha kan tel dawna min hanin chuang le deuh se si chengkawl kan thlak to ang ti hian tela a in thlak hianin tela in thlak ti hian a hmui du
alu le tomato kala te le dona hei hi tlemin lo in chuang deuh khawp selangin a tui hu akha in chuang kang khawt selangin cooker dum bok chengkawl dum bok alang chiang thei lo flask ko rim tui le tuk tui kang to a min to a hei hi china khanin alu le tomato ka tel lai hanin alo tang de ya lo alu so som na chengkawl hi anol puina kan siam thei aman ra po ol sam em em ania atui lut tukani changkha bai siam ang o tui hi ka chuang so to a chuan a so tui sawa hian so le soda aji to temte hi changkha le marcha poi chi ti de ozong kha di me atel tu ra chu tui don te ni thian aron so chuak le anga ti hana min thleng kan chuang le to mai don ni ni ha ba khor ka lo nei lo ba khor tel pon tui a ro chia kan lo nei ya ba khor ro a ro po hi ari manam tho ma
arim hi an thawa ba khor hring chuanin a hmel te tin ala tihan bai chu chok mu dila a hmel te hi amoi du bik ka sha aron so chana thế kan du to kang